I piangthar tur a ni tih thupui hmang hian sermon ka rawn buatsaih ve a. U Thlenga sermon kha YouTube a dah kha ka lo ngaithla a, tha ka ti khawp mai a. Pianthar a pawimawh zia Nikodema Nikodema chanchin atanga rawn sawi kha tam tak chuan kan ngaithlain ka ring a, tha ka ti khawp mai a, ka ngaithla ve fo a. Johana bung thum chang thum, Johana bung thumah khan tuna chair ina rawn chhiar tak kha ka rawn chhiar leh ang e. Johana bung thum chang thumah khan tin Isuan a chhanga an hnenah a hnenah Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lo vang, a ti a. Pathian kan zatan malsawm rawh se. A pawimawh hle mai maw? Pathian ram lut tur chuan pian thar a ngai, a ti miau mai si a Isuan. Isuan Mi piang thar lo te chu Pathian ram an lut dawn lo tih thu a sawi a. Pian tharna tel lo chuan mi tumah chhandam kan ni dawn lo tlat mai a. Tichuan a pahnihna chuan pian tharna awmzia chu nungchang leh rilru chhungril inthlak thleng inthlak thleng danglamna a ni tlat mai a ni. Tuna Pathianina min siam tirh hian fel famkimin min siam a, amaherawh chu kan hriat theuh angin suala kan thlahtute an lo tluk atang khan Setana bawi kan lo ni ta a, Setana salah kan tlu a, chatuana boral tur, thi tur kan ni a, amaherawh chu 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 phal loin Isua Kristan a hmangaihna in a nun kan tan a rawn hlan a, a thisen hlu chuan Sual kan thih phal loin a rawn lei, min rawn lei let leh ta a. Chumi rinchhan a, chumi ring, chumi min hmangaihna hria a, a hmangaihna a amah ring let ve leh a, piang thar turin min duh ta a ni. Chumi tel lo chuan tuna kan nungchang, kan khawvel rilru leh ngaihtuahna ringawt hi chuan vanram a thlen theih si lo va. Tuna kan rilru te te hianin piantharna tel miah lo hianin vanram han thleng ta ila nuam kan ti hauh lo vang. Chuvang chuan he kan rilru kan duhamna te, kan rilru sualna te, kan iksik elrelna zawng zawng hi Isua Kristan a hmangaihna ah Letling thawka kan nun hi a letling thawka mi pianthar tir a tum a ni. Chumi tel lo chuan chhandam a nih theih tlat si loh avangin. Tichuan, piantharna hian thinlung chhungril, kan rilru chhungril tak atang hlim veng vengna a siam bawk a. Pathian a harhtharna han chan chuan rilru hi a hlim veng veng mai a, khawvel thil kan ngaihtuahna te, khawvel thil kan thlak hlelhna te kha Lalpan min thlak fai sak a. Ama chatuan hlimna thuruk min chhar tir, min chan tir avangin hlim veng vengna a lo par chhuak a ni. Tichuan piantharna chuan Sualna, Setana duhzawng huatna a neih tir a, Pathian duhzawng tih chakna in a lo khat thin a kan rilru. Chu chu zainah hian kan nei tawh em tih mahni theuh kan in enfiah dawn a ni. Le, Isua leh Nikodema kha han en lawk ila. Tan kan chhiar zung zung ang e. John-a bung thumah khan, Tin, Farisai zinga mi, a hming Nikodema, Juda te hotu pakhat a awm a, chu mi chu zanah Isua hnenah a lo kal a, a hnenah Rabbi, Pathian, Rabbi, Pathian hnena ta zirtirtu a lo kal i ni tih kan hria. Pathian an chunga a awm loh chuan heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lo vang, an ti a. A ti a, tin Isua'n a chhang a, a hnenah, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lo vang, a ti a. Nikodema, Nikodeman a hnenah, Mi a tar hnuin engtin nge a pian thei ang? A nu pumah vawi hnih lutin a piang thei ang em ni? a ti a. Isua'n a chhang a, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuia leh thlaraua an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo vang. Tisa piang a piang, tisa a ni. Thlarau a piang a piang, thlarau a ni. I pian, i piang thar tur ka tih che hi mak ti suh. A ti ta a ni. Le, kan hre theuh a. Nikodema hi Farisai a ni a, Judate zirtirtu mi ropui a ni. Zirlaiah pawh khan kan zir fo thin tawh kha. Farisai lehkha thiam a ni a, mi hausa a ni bawk a. Zirtirtu, mite zirtir thintu a ni a, mi chunga leng, mi ngaihsan em em, mi ensan hlawh em em a ni. Amaherawh chu zirtirtu ni si hian a piang thar miah lo a, a nun hi a ruak a, a tui a hal em em a, a nun ruak nun tui halin a awm a. Tichuan, tah hian chatuan nghah fakah Zawlnei nun lo thiang lo ziak a, Nikodema hian Isua zirtirna a hriat atangin chik leh zuala Messia chanchin hrilh lawkna te bihna a nei ta a. A zir a zir nasat zawh poh leh Isua chu lo kal tura chu a ni ngei a hriatna a nei nghet zual sauh mai a ni. Isua chu kawm a chak ta hle mai a, Olive tlanga a riahna thin Hre turin a rukin a zawt thli thlai ta a, chutah khawpuia mite mut reh hun a nghak a, Isua Isua hmu turin a thawk chhuak ta a, a ti a nih chu. Chatuan nghahfak phek sawm panga 150 pakhatah chuan Isua kawm a chak em em mai a, Amaherawh chu Farisai mi ngaihsan, mi zahkai, mi tena mi chungchuang, mi chungnunga an ngaih a ni a. Chung mi inah Isua Krista mi engah mah an ngaih loh, mi hnuai hnung bera an ngaih, thingrem siam Josefa fapa ve mai, mi tena engah mah an ngaih loh hnena va kal a thurawn va lak a, chanchin thil awmzia han zawh vel a han kawm vel kha a zak tlat mai a ni. Min min hria ang a, Isua Krista hnena ka kal chuan ka nihna hial te pawh hi min peih thla duh mai ang tih te a hlau a. Miten an ngaih nep a hlau bawk si a, amaherawh chu amah khan nun ruak, nun khawro in a awm tlat si a. A mamawh tak mai Isua Krista a ni tih a hre bawk si a. Tisa thilah chuan a fel em em mai a, maw? Mite hmuah chuan mawi takin a inkhawm a, mite pawh a zirtir thin a, amaherawh chu a la piang thar miah lo. Isua Krista hnenah Kal a chak em em mai a ni. Isua Krista hnen a va thlen chuan tuna kan chhiar tak ang khan tawngkam mawi hnai tak maiin Isua Krista chu a va be hmasa a. Tawngkam tha tak maiin Rabbi Pathian hnen ata zirtirtu lo kal i ni tih kan hria. Pathian an chunga a awm loh chuan heng thil mak i tih ang hi tuman an ti thei lo vang. A va tia tawngkam mawi hnai takin Isua Krista chu va dawr ta. Isua Krista erawh chuan i piang thar tur a ni. I pian thar loh chuan Pathian ram i lut lo vang. Lo ti ta dawt mai nih chu. Chu chuan a rilru a thamna em em mai a. Miten an ngaihsan lo ni ve. Mite hma Pathian thu pawh lo hril ve thin. Isua Kristana i piang thar tur a ni rawn ti dawt mai kha a a bang bo em em mai a, pian thar awmzia pawh kha lo la hre reng reng lo mai a. Mi zirtirtu ni ve lem si khan engtin nge kan pian thei ang? A nu pum chhungah lutin mi a piang thar thei dawn em mi a ti ta hu mai a nih kha maw? Pian thar awmzia lo hre lo reng reng mai ni. Zainah hian keini helai lo kal Mizo Kohhran pawh hi pian tharna chang miah lo hi kan awm ang tih ka hlau khawp mai a. Pian tharna atanga Pathian fak leh chawimawina leh pian tharna tel loa Pathian hlasak hi. a in ang lo lutuk a, chhun leh zan ang vel a ni. Piantharna atang chuan Pathian hla hi hlim takin rilru zawng zawngin Pathian fakna ngawih ngawih in a chho va. Amaherawh chu piantharna tel lo chuan hlak pakhat pawh hi a rei a sei hle a ni. Chuvang chuan Zainah hian Nikodema ang hi kan lo awm ve mial lo maw tih hi mahni theuh indap ila ka duh a. Chutichuan zirtirtu meuh ni si, mite zirtir thin bawk piantharna awmzia reng reng hre lo chu a mang ang ta em em mai a. Isua Krista chuan, Engatinge zirtirtu meuh i ni si a? Keini chuan kan hmuh leh kan hriat te hi kan zirtir thin a. Nang chuan engatinge chutianga piantharna awm reng reng lo a mite i lo zirtir thin tiin a zilh hau ta nghe nghe a ni. Awle. Khaw pakhatah a hming sawi lo ila he kohhranah hian a naupan tet atang Seventh Day Adventist ah hian a sei lian ve a. Kum 40, 40 tha vel er awrh Seventh Day atanga chumi chhung chuan piantharna a lo chang reng reng lo mai a. Seventh Day a lo hming pu ve ringawt a. Hun a rawn kal zel a, fa pawh nei a fanu fapa te an nei diah a, a upat lamah eng eng emaw vang khan Seventh Day atang khan a chhuak ta. Seventh Day atanga an chhuak ta chu Seventh Day sawi chhiat hi a tui em em ta mai, a nuam tih ber a lo ni ta. Dan zawm vanga thiam chan, dan zawma thiam chan tum kan lo ni reng mai, kan lo va han aa rei em a ti a. Kohhran danga lut chu ti fuh a inti khawp mai a, piangthar a inti khawp mai a. Engvang nge tih chuan Seventh Day Adventist a nih lai zawng zawng kum 40 chhung khan piantharna tel miah lovin Seventh Day Adventist a lo ni ve mai mai a. Ani tan chuan phur rit a ni. Piantharna tel lo chuan chawlh ni serh te hi phur rit a nia aw. Vawksa ei chak ngawih ngawih ei loh te hi piantharna tel lo chuan phur rit a ni. Ei leh inzuk leh hmuam te a ni fai vek a. Chuvang chuan zainah hian indap teng uk Seven Day kum engemaw zat ka ni tawh alawm tih avang hian kan lo thlamuang palh ang e. Hun rei tak Pathian rawng ka bawl tawh a, ka nun tam tak ka pe tawh a, tunah chuan a engtiang pawn awm ila a pawi lo ang e tih rilru te kan lo nei palh ang e aw. Chuvang chuan mahni in enfiah theuh ang u. Pianthar hi a van pawimawh em? Pianthar loh chuan Pathian dan zawm te, Pathian chawlhni serh te hi phurrit a chang tlat a ni. Farisai te kha Isua Krista khan a zilhna hle bawk a. Mathaia bung 23 ah khan Ti hian a lo sawi a. Matthai bu 23 chang 27 khan, Lehkha ziaktu leh Farisai vervek te u inchung a pik e, thlan hnawih var pawn lam mawi tak a lang, a chhung lam erawh chu mi thi ruh te leh bawlhhlawh tinreng a khat ang te chu in ni asin A ti tawp mai ni, a hauna khawp mai a. Nangni pawh chutiang takin pawn lamah chuan mihring mit hmuhin fel takin in lang thin a, inchhung lamah erawh chuan vervekna leh sualna in a khat si a, a ti tawl mai a ni. Pawn lama mawi taka awma chhung lama piantharna neih si loh hi Isua Krista'n a haw hle a ni. Farisaite kha thawhlawm an thlak a, thawhlawm a han thawh a, a han pe. Tam tak an han chhung rui rui a. Piantharna tel lo na nana chu a thawh ve thei lo te leh a thawh tlem zawk an hmusit hmuhsih nan an hmang a. Thil tha leh thil dik Pathian duhzawng anga lang an tih khan a ti ve thei lo leh a sual zawk te kha an hmusit leh lawi si a. Chawlhni tha taka an serh khan chawlhni serh tha ve lo te kha an ngainep leh si a ni. Chu chu kan niang tih a hlauhawm khawp mai. Kan thil tha tih avanga mite hmuh sihna kan hmang a nih chuan Isua Krista khan Farisaite a zilhna kha kan chunga thleng ve a ni tih zainah hian inhre chiang ila. Le piantharna han sawi zung zung ila, piantharna ti hian chi hnihin a han then ang a, rul rul inlip atang a chi khatna chuan han sawi dawn ila. Rul englo kha rul lem khan ti lang lawk ro le. Aw. Rul hi a mak em em mai a, kan thianpa pakhat chuanin a inlip lai, a inlip hlim te hi ka hmu a, ah ka man a, a no diai mai a, a no nem diai mai a, a tih ka sawi ka hre thin a, kei chuan ka la hmu ve lo va. Rul hi kan hmuh ang hianin a inlip ve diai mai a, a inlip chuanin a thar ve diai mai a ni awm e ti hian lema kan hmuh ang hian. Amaherawh chu he a inlipna hian amah a nungchangah danglamna a nei ve tlat lo mai a. A inlip thar diai a, an kalsawn a, a rei a, rei lo teah chuan a ei ngai bawk a va ei leh a, a in ngai bawk a in leh a ni. Unaute u, keini Mizo Kohhran te hi Rul inlip ang mai mai hian ka inlip, ka inpiang, kan piang thar ang tih hi a hlauhawm khawp mai a, in en chiang ang u. Kan pian thar hnuah pawh kan ei ngai tho, kan in ngai tho, kan tih ngai tho, kan la tih zel chuan Pathian hnenah nasa zawkin i tawngtai ang u, Pathian i awm ang u. Tichuan, heng phelep kha rawn ti lang leh ula, hei hi hman deuh khan Pu John-a pawh khan a sawi tawh a, kan chiang viauin ka ring a. Pheng phelep hi a tirah chuan kan hriat theuh angin pangang kan ti mai a, tuna a lan dan ang hian hetiang hian A rawn piang chhuak a, tichuan a ei leh in chu thing hnah a ei a, hei ei kaw nghek nguk mai a ni, tihian thingah an bei a, a hnah no lai te an ei a, tihian an phar thin a, amaherawh chu khua a lo rei deuh a, rawn ti sawn leh ro le, khua a lo rei deuh khan tihian Amah khan danglamna kha a lo awm chho ta a, tihian thingtangah te an uai ta a, chuan tihian danglam chho zel a, tihian a danglam chho zel a, a tawpah chuan tihian phengphelep ni turin zawi zawiin a rawn danglam chho zel a ni. Tawpah chuan a buh uaina atang chuan a rawn chhuak ta a. Tichuan, vansangah boruakah a thlawk ta diai diai mai a ni. Boruak a thlawk a, a tawpah pangpar zu thlum tui tak mai kha a dawt ta a ni. A tira a ei kha a lo thlawh chhuah hnu chuan a ei tawh reng reng lo. Pangpar zu a zuk ta a, chaw tui tak mai, chaw thianghlim tak mai a zawng ta a, chu chuan a lo nung chho ta a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi zainah kan nungchang theuh lo ni mawlh rawh se. Unaute u a pawimawh a ni. A pawimawh tak meuh meuh a ni. Mi tam tak te chuan he nungchang thianghlimna hi sirah an hnawl a, an hmu ti sa a kan tih ang chu. Engah mah an ngai lo va. Isua Krista hmangaihna Kalvari Kraws-ah an tui ral a. Isua Krista hmangaihnaah chuan an chiang khawp mai. Keini Seventh Day Adventist aimah hian an chiang zawk mi tam tak chu. Amaherawh chu Pathian duh zawng, Pathian duh loh zawng leh Pathian huat zawng te an hre leh si lo va. An pian thar hnuah pawh an ei ngai bawk an ei leh a, an in ngai bawk an in leh a. Chu chu pian sualna ka ti duh a ni. Pian tharna tak tak Isua Kristan i piang thar tur a ni a tih hi a la thleng tlat lo. Chutih rual chuan keini Seventh Day Adventist te pawh hi Isua Krista Kraws hmangaihna ropui lutuk tak, chhungril zawng zawng piantharna, chhungril ber atanga hmangaihna a khat si lovin kan thil tih hi kan chhuang leh rauh thi bawk si a. Hei hi in enchian a tul khawp mai. Phengphelep ang hian phengphelep pawh a nun a thlak danglam thawk a ni. A pian tirh a, a nungchang leh a ei duh zawng kha a thlah thak a. A ei ngai loh pangpar zu tui lutuk kha a dawt ta nih chu. Unaute u Zainah hian Seventh Day Adventist khawtinah tun hma tang khan ka thlir thin a. He piantharna Calvary Cross Pathian hmangaihna hi kan la hmu fuh hlawm lo ni te hian ka hre thin a. Kan meng a, kan meng thip ram mai a, kan meng fiah em em mai a, min tui takin hla sa sela kan lo sawi sel neuh neuh e, kan lo melh zeuh zeuh maw? Khatiang te kha tam tak tun hma chuan kan awm thin a, tahan phai bialah pawh a ni tho khawtinah. Hei hi kan hri vei tha lo tak niin ka hre ve thung a. Zainah hian helai hmuna lo kal khawm te hi chu chu kan nih lohna turin kan thinlung chhungril tak atanga Pathian hmangaihna, Pathian min duhna, Pathianna min kohna hi Zainah hian ngaihtuah nawn leh teh ang u. Kan felna ringawt leh kan thil tih thatna ringawt hian chhandamna kan chang thei dawn hauh si lo va. Piantharna atanga Pathian duhna, Pathian duhzawng kan tih chauh kha Lalpan a hre si a. Chuvang chuan Isua Krista hmangaihna atanga nun thianghlim hmangaihna atanga Isua Krista hmangaih let vena nun thianghlim piantharna ze dik tak ah hianin i kal theuh ang u. Krista panna kailawn phek 52 ah hian ti hian a lo ziak a, Zawlneiin. Krista Isua siam thar a, siam thar lo ni ta te chuan thlarau rah hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te, insum theihna te an rawn chhuah ang. An tun hmachakna te angin an awm tawh lo vang. Pathian fa niin rinna in a hniak hnung an zui zawk ang. A chung a nungchang pu in amah angin an inti thianghlim ang. Tun hmaa an thil an thil huat te kha tunah chuan an lo ngaina a, tun hmaa an thil ngainat thin te kha an lo hua a. Chapo te leh mahni mahni thu duhna te chu rilrua inngaihtlawmna ah leh zaidamna ah an lo chang thin. Unaute u. Krista siam thar kan nih tawh chuan Pathian hmangaihna thlarau rah ah Pathian hmangaihna a lo luang lut ngei ngei a. Tichuan, keimahnia hlimna thuruk a lo luang lut ngei ngei a. Mite kan rem theih miah loh kha, mite kan huat em em kha remna a lo luang lut ngei ngei bawk a. Tichuan, dawh theih miah lohna maw thinchhiat em emna kha dawh theihna a lo luang lut a, ngilneihna a lo thleng a, thatna a lo thleng a, rinawmna, Pathian thu a rinawmna a lo thleng a, thuhnuai rawlhna a lo thleng bawk a, tichuan insum theihna a tawp berah a lo luang lut ngei ngei tur a ni. Insum theihna hi a pawimawh hle mai a, zuk leh hmuam insum theih lohna lakah te, Thil kawng hrang hrang ei leh in ei puar lutuk lakah te hei hian a huam zau khawp in ka hria insum theihna hi Pathian anna nungchangah mi nitin a than len chuan insumna hi a keng tel ngei ngei tur a ni. Chuti chuan helai ka duh em em tun hma an thil huat te kha maw tunah chuan an lo ngei na ta maw Pathian thu an ngei nat ngai miah loh. Pathian duh zawng an ngainat ngai loh kha tunah chuan an lo ngaina ta a, tun hma an thil ngainat em em thin thil tha lo te kha an haw ta a nih chu. Tichuan chapona leh mahni thuduhna te a ti leh a, hei pawh hi a ni tho. Mahni thuduhna hi hei hi ka insiam that atana pawimawh tak a ni. A hming han sawi mai ila Pu Fela Kawlni a that em em na pakhat chu meeting kan han nei a, Church Board ah te Kohhran Committee pawimawh eng eng emaw kan nei a, a duh zawng a rawn sawi a, nasa takin a duh zawng a rawn support a rawn sawi a, tin vote kan han la a, vote kan lak tawh chuan a tlukna lam lamah rilru nuam takin, rilru dam takin a awm leh thei mai a ni. Ka chik thin a, a rilru a dam diai. Amaherawh chu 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 mi tam takin kan ti thei lo nin ka hre tlat. Keima thu, keima duhna, keima duh anga kohhranina ro a rel pawha an vuak thluk tawh pawha ka duh anga kal loh chuan kan la sawi telh telh zel. Hei pawh hi insiam thatna tur tam tak awm. Zawlna in a sawi vek a ni hei. Chapona leh mahni thu duhna te a ti tlat a ni. Amaherawh chu Pathian dan bawhchhiatna lakah te, Pathian thu bawhchhiatna lakah erawh chuan Pathian dan leh Pathian thu kan bawhchhiat dawn ai chuan thih pawh kan thlang mai tur a ni. Amaherawh chu chutiang ni lem lo. Pathian dan bawhchhiatna pawh ni chuang lo, ka thu a lal lo, ka thu angin a awm lo tih avanga rilru nat te kohhran meeting ngaih ah lung rilru dam thei lo a kan awm hi maw hei ka insiam insiam tiang kan awm anih chuan insiam tha hram ang u tih hi ka sawi lang duh bawk. 50 parukah chuan Phek 50 parukah thian lo ziak leh a, hetiang inzawmna hian Krista chu rinna in zawm zel tur i ni. In duhthlanna chu ama hnenah thlan hlan reng hlan reng rawh. Hei hi i tih chhung chuan nangmah a duh zawng ti tur leh a tha tih zawng ang zela ti turin hna a thawk ang. A pawimawh khawp mai. Pathian hnena kan duhthlanna kan hlan reng phawt chuan a tawi zawngin kan tlu thei dawn lo tluk a nih chu. Unaute u, Pathian hnenah hian kan rilru zawng zawng hi i hlan reng teh ang u. 50 pariatah ti hian a lo sawi leh a, Isua chu i hnaih zawh poh leh I dik lohna chu i mitah a lo lang chiang mai ang. I thil hmuh dan chu a lo chiang zawk ang a, i famkim lohna te chu a awm dan famkimah chuan chiang taka hmuh a lo ni tawh ang. Hei hi a tha ka ti khawp mai a. Isua Krista keima testimony ang deuhin han sawi lawk ila. Isua Krista hnena ka inhlan nasat zawh poh leh. Ka sualna, ka tlin lohna, keimah a tling a awm loh zia, mitling ka nih loh zia ka hre chiang tawlh tawlh mai a ni. Pathian fakin awm rawh se. Keimah aniah hian felna leh thianghlimna a awm loh zia hi Isua Krista hnena i inhlan nasat poh leh a rawn lang awn awn mai ang. Chu chuan enge a en, enge a duh tih chuan Isua Krista kan felna, Isua Krista chauh kan tlinna a awm a ni, chhandamna a awm a ni tih min kawh hmuh a. Isua Krista lo chuan kan nung ngam tawh lo. Isua Krista tel lo chuan khawvel hi Boralna kawng a nih tlat si avangin Isua Krista tel lo chuan kan nung ngam tawh tlat lo a, chu tah chuan Isua Krista hnenah min hruai thin. Chuvang chuan mi a inhlan nasat poh a, i inhlan nasat poh leh i fel lohna kha thlarauin a rawn hriat tir ang che nga, Aw, kei hi chapo thei ka lo va ni lo em? Keimah hian chhuan tur reng reng a lo awm lo mang e tih kha nangmah ah a lo fiah mai ang a. I mamawh tak Isua Krista i mamawh zia a rawn hriat tir zel ang che. Chuvang chuan keimahnia nung thei kan lo ni reng reng lo mai a. Mi a pian thar tawh chuan Isua Krista hnenah A lo inhlan deuh deuh a, Isua Krista lo chuan a awm thei tawh lo zawk a lo ni. Aw le, Nikodema pawh kha Isua Kristan khati khan na tak maiin i piang thar tur a ni lo ti dawt mai a. A nun kal chho zelah khan kha Isua Krista a mamawh zia a nun tui halna kha a kal chho zel a, a tawpah chuan Isua Krista Kalvari Kraws-a an khen beh lai te a hmu a. Isua Krista Kalvari Kraws-a an khen beh na a hmangaihna leh a tawrhna atang khan piantharna nasa tak mai a lo chang ta a, a hmaa Mite hma a lo zahpui thin leh mi hmuh a a kawm ngam loh te kha a inchhir a, a inlam let a, pawi a ti a, piantharna a lo chang ta a. Tichuan, kha mini atang khan Isua Krista tan a nung a, mi hausa tak a ni a, a neih zawng zawng pawh Isua Krista tan a hlan ral raih. Isua Krista tan a nun zawng zawng a hmang ral raih mai ni. Unaute u, zainah hian Isua Krista tana kan nun mai loh chuan engtin nge maw kan nun tawh ang le? Isua Krista tan hian i nung theuh ang u. Piantharna Lalpa hnenah i dil ang u. Piantharna tel lo chuan Pathian ram kan lut dawn si lo a. Tah hianin kan chhiar leh lawk ang a, Mathaia bung Mathaia bung 23 chang 26 ah hian tha hi ka ti em em mai a, Nang Farisai mitdel no leh thleng chhung lam chu sil fai hmasa rawh, a pawn lam pawh a lo fai theihna turin, a ti a ni Isua Kristan. Unaute u, kan thleng chhung lam, kan rilru chhungril, tumahin an hriat theih loh, i thenawm pa pawn a hmuh thiam theih loh, i pasal, i nupui pawn a hriat theih loh, i chhungril a, i rilru chhungril ber atang khan Isua Krista thianghlimna chu Chang phawt mai rawh. I chhi i chhungril ber a lo thianghlim phawt chuan a pawn kha a thianghlim lo thei lo. A thianghlim hmasa tur hi zainah hian kan hei ang tih ka hlau khawp mai. Isua Krista hmangaihna, Calvary Cross-a min hmangaihna, miin a lo hriat a, he hmangaihna atanga Isua Krista hmangaih let vena piantharna atang khan Nun zawng zawng a sil fai a, a siam thar a. Chu rilru chhungril ber atanga a sil fai tawh chuan a pawn kha. A thil tih a che vel kha a thianghlim lo thei lo Pathian fakin awm rawh se. Chu chu kan mamawh a ni. Zainah hian kan piang sual tur a ni lo va. Pathian hmangaihna tel loin a dan chauh chhuangin ke kan pen tur a ni lo va. Pathian hmangaihna chauh chhuang siin a duh loh zawng engah mah ngai si lovin kan awm thiang bawk lo va. Rilru zawng zawngah hian Lalpa lal sela, Pathian hmangaihna chuan kan thinlung zawng zawng rawn luah khat se, tichuan amahah piantharna ze dik tak chatuan chatuana chatuan thlenga kan chhawm tur van mite nungchangah Lalpan min hruai lut dawn a ni. Zainah hian piantharna chang lo kan awm chuan hawng ila zankhua maiin Pathian i buan ang u. Kan tisa chak zawng leh kan tisa mamawh thawh nan nitin hna kan thawk a, kan duham em em a, overtime te nasa takin kan thawk a ni lo ami? I tisa mamawh duh zawng lei nan leh i khawvel nun nawmna atan chuan hna kha i thawk mawlh mawlh mai a ni lo ami? Engatinge i thlarau tan, kan thlarau tan Kan ngawih veng veng le. Zainah hian Mizo Adventist Kohhran te hi piang thar lo kan nih chuan hawng ila zan khuain tleivar meng u tawngtaiin Pathian au teng u. I tleivar phal phawt chuan Lalpan a hawisan dawn lo che. Vawi khat chu February nili khanin ka hria. Thawh leh ni khan Pathian pawlna ka hnathawhna ka chang ve leh hlauh mai a. I va han pawimawh tak em i inchhung khur tan khan nang mai ni lo i nupui pawh kha en teh i fate enkawltu an ni a. I nupui a pian thar loh chuan i fate enkawltu ber an ni a ni si a. I fate engtin nge an rawn than len zel ang tih rilruah nasa tak maiin thlarauin min pawl a. E, a va ni tak em, Lalpa, kei aiin ka thiannu hian ka fate a enkawl nasa zawk a, an bulah awm tam zawk a, thu a hrilh hnem zawk a, piantharna chang lo a ka fate a enkawl chuan ka fate engtin nge an rawn than len ang, an rawn puitlin ang tih kha chiang tak maiin min hmuh tir ta. E, Lalpa zanah tleivar, tleivar a tul pawn tleivar mai tur a ni tih kha rilru a awm ta le. Ka hawng chu zan nu ber hnenah chawi chawk a han ei kham, zan chu kan tleivar a tul chuan kan tleivar mai tur a ni. Pathian hnenah tawngtai tul tlat, i pawimawh lutuk, i pawimawh zia i han ngaihtuah chiang rawh ka ti ka han sawi a. A ngaihdan lo ni lo reng reng mai a, ngaihdan lo ni ta reng reng lo mai, tum bo mai a ni, tum bur mai a, ngaihtuah chiang rawh, i pawimawh lutuk, kei aiin i pawimawh zawk, kan fate hi nangma kuta awm an ni, nitin kei aiin i enkawl nasa zawk kan ti thin, tum bur a ngaihdan ni lo. A ngaihdan ni lo a, marawh chu tingtang hei Pi Mawipui te hian tingtang an nei a, kan va haw a, tingtang nen hla khat tawkin sa chu pawh tum bur lehlam hi a hawi a, a thin a rim tak tak a ni. Kei lah chuan Thlarau Thianghlimin i thiannu a pian thar ngei ngei ngai min ti bawk si a. Kan ti ta leh kan zai tikhan Thinrim deuh khan a awm a, tui deuh a awm ang hian kan zai hian hla khat a zawh khan ah tawngtaina i nei ang ka ti a, tawngtai a ti khanin tawngtai zawhah hla kan sa leh a, tawngtai leh a. Weekend pawh a ni lo a, hnathawh chu thawh leh zan a nih chu. E, hei hna ka thawk tlauh tlauh a, nitin kan chhungkaw ei bar zawngin ka thawk a, ka chhungte tan hian engmah ka lo la thawk hleinem le, tleivar tul pawn ka tleivar mai ang tih kha e ka rilruah chuan a awm ve a, hun a kal chho zel a, ka han kal chho zel a, a tawpah chuan. A rawn nui hmel deuh, hmel hlimawm deuh hlek kha a rawn pu ve tan ta, a rawn hrethiam ve tan ta. Chuan kan ti zel a, a kan tawngtai leh thin a, kan hla kan sa leh a tikhan harh tharna hla bu, camp kan camp hla bu kha kan lo kawl hla vak a kha kan sa a hla tha tak tak. Chuan tawpah chuan leh zing dar thum, zing lam dar thum thleng kan meng ta a. Chuan nu ber khan e a a tawk tawh e, i dar thum a riah tu zing hnathawk leh tur nen mutna hun pawh i nei dawn lo min tia. A ni tak e a, ka ti a, amah pawh kha hlim ve tawh viauin ka hria a. Hei hi nia ka chapo vang ni lo sela, ka chapo vang a ni hauh lo a, sawi rik pawh ka duh lem lo a, amarawh chu ka sawi tum miah loh ka rawn sawi ta daih mai, Pathian min hruai nan nih hial ka ring a, Pathian ropui nan ni se. Dar thum thleng kan meng a. Chuanin kan mu ve ta a, lawm takin kan mu a. Tichuan a tukah chuan a tuk tlai hnathawk ka hawng chu a tuk chu nilengin ka chau miah lo nia mawle, a mak ve khawp mai kha kha. Lalpan min awmpui hle niin ka hria a. Ka hnathawk hawng chu James-a'n min lo hrilh vat a, A pa, papa i vawiinah khan maw chhunah khan i nanu hovin kan tawngtai a, Pathian hla te kan sa, nanu pawh mittui a tla zawih zawih mai. A lo ti ta a ni, Pathian fakin awm rawh se. A lawmawm ka ti em em mai a, ka rin loh deuh mai ka fapa khan min hrilh ta an khami ni kha engvang school an kal loin ka hria. An lo kal lo a, naupang ho nen nilengin inah an lo awm niin ka hria. Mini khan, Awle enge ka sawi duh tih chuan a pawimawh a ni. Hetia muanga kan awm lai hi, muanga kan awm hi Setana duh zawng a nia. Engmah ngaihtuah hman lo sela ti hian hun hmang ral sela, tar sela, accident in emaw, hetian awm lai tak hian accident emaw eng emaw in boral thut sela tih hi min duh a, mi mi tih boral vat dan a ngaihtuah reng a, mahse Pathian zah ngaihna kha kha Setana duh ang khan a thu thuin min lo ti thei miah lo a, a zah ngaihna kan la chang zel a tun thleng hian. Unaute u, inngaihtuah chiang ang u. I nupui i pasal kha la piang thar lo anga i hriat chuan zak suh, zah tur a lo ni lo. Sawi bawl bawl mai ang u. Hun hnuhnung a ni tawh a, khawvelah hian awm reng thei kan ni lo a, khawvel mite anga awm reng thei kan ni lo a. Zainah hian he kohhran member zawng zawng te hi harh tharna han chang ila, piang thar ta vek mai ila, eng ang khawpin nge kan par mawi dawn? Eng ang khawpin nge kan par vul dawn? Isua zirtirtu, Isua zirtirte kha mi 12 chauh an ni a. Thlarau Thianghlimin an khat a, rawng an bawl a, khawvel an al chhuak a nih kha. Keini hei mi engzah nge kan nih? Nula tlangval tam tak kan awm a, nu leh pa tam tak kan awm bawk a. Maryland pawh hi kan sawi nghing dawn lo em ni niang? Mahni thalai rawngbawl kha a lawmawm hle mai. Kha khan ka hnathawh pui halkha ho pawh a lo nghawng hle mai a, an sawi vat vat mai a, ka lawm khawp mai. Ka hmai pawh ka uang ang reng khawp mai a an an lakah pawh. Inche mawi khawp mai a, kha kha i zir zel ang u. Kan nun zia, kan nun chhungril ber atang Pathian atanga piantharna dik tak i chang theuh ang u. Kan la chang lo a nih chuan tleivar pawh i tawngtai mai ang u. Zan khat pawh, zan hnih pawh, zan thum pawh, zan li pawh kan tisa duh zawng leh kan tisa mamawh zawng kalsanin thlarau lam hi i buan ve thung teng u tih hi zain ka sawi duh a ni. Lalpan kan zatan malsawm rawh se.